Ole, hey, question pakhat kan chok zoi nga. Hey, hian entang ni na. What percentage of true by 7 is 1 by 35 tinia. Kan han solve chin nga huluk dem kan no endon yom. To na ka solve dan hi. Entinge kan solve ang kan di chon huat chuinge. Huat kan shena wat ro x kan da atopang percentage ania. Percentage reng chu 100 in kan denote na. Mo 100 in kan denote na. Percentage ani chon ta hian helai po hian an tai na. Huat ania tiro x kan da a. Percentage ania per taipei cent chu hnuai 0 pani. Of chuinge metram chuan x multiplication 2 by 7 is 1 by 35 tinia. Chuan kan solve ang 1 by 50 nia tiro. Enge la bang x by hemi te panhi kan multiply nga 0 57 r 35 350 lo chuaka 1 by 35. Chuan enge kan solve le don kan ti chuan hela hian basic talking kan chonga hei number chu number bula alphabet chu alphabet bulan ti thina chutiang chiang chuan hei 350 po hi he ta hian kan handa leang left hand right hand side ava phe division sign a omatiro le lama ava phe chen multiplication ava changa chutiang point ti hian no ni tong 35 then 350 no nianga entia ti tunge he hi kan han kan selang 10 r 350 nia chun chu x chu 10 nam ni to me ni kalai te kha adang dam na lai ni e